Ole voina hian class 9 Zirlai kan en hodon ani ya science subject physics chapter 2 nakha kan en hodon ani hi lo keu du in chuan page number 28 atanga 31 in kara khana oma abultan page 28 atangkha kan chan don ani ti chuan force ti kan en dona force an ti ringot hian kan chef furin ka ringa tha kan sen na te engwangin nge thil che lo alo che ta thil che lai te engwang nge lo din motor te engwang nge lo kal a engwang nge kol thei engwang nge lo chak so ta engwang nge lo din sot ti te step kan han kala kan han che a tha tam tak kan manga chung ti chu kan ru lo om thei ome tuna hian kan topic ina cover tur chin te chu heng te hi ani don ani pasabera chuan force chungchang hriat via what is force ti force chungchang hriat via kan tum masanga chumi dota chuan force chuan enge effect anei ti kan en lenga chumi zo chuan friction le frictional force kan en ho le don ani ta chuan resultant force kan en lenga types of force balance and unbalanced forces chumi zo revision hi kan en ho nga atopa exercise lem kan ronda hi kan en ho bok don ani what is force ti hi kan leka bu khan tiang hian in ziaka a force is a push or pull which tends to change the state of rest or of uniform motion ti in ziaka amar chu kan en chiang dewanga khai khan aladang lam le thein rin oma tiang hian ani physics hi peng lian pui mai physics a peng lian pui mai mechanic kan ti hi chinia thenania chu kinematics santia thil a chet dan sim thil che lo omin engtin nge chet enge chan soitel lova anzirna bi ka kha kinematics santia thil a chet chan thatam zong te a direction te khatiang zirna kha dynamics santi bokani ti chuan force hi external pon lamatanga thil lo thleng thil ti che emoti che tum thei tu thil che lawa om state of rest a om ti che thei tu emo ti che tum thei tu tends to change kan ti hian awat ti che kherangai lawa ti che lovin entinan do kan kanor fakka kanor che zo chuang lo tha chu ka seng tho ani ma chu ta chun tends to change in lo om ti na ni thil che alo ti ding thei boka ti chuan force chuan thil tam tak ti thei aneya chung chu kan zir ho le don ani ti chuan force te angai ta engtin nge force chuan te thil rang chu physics a chun te thei ani tur ania physical quantity kan tia aza che te thei ho kha physical quantity kan tia chumi jinga chun force tela force te nan hian scientist chuanom tak hemi chungchanga lo chui zau tu Sir Isaac Newton a mingin force I tamzawng pakhat unit khat kha Newton kan tia ti chuan SI unit of force chu Newton tinani chu ti chuan force kan hriat tur chu physical quantity khalian puin kan then sanga scalar quantity a direction soilowa a tamzawng soi rungata fia thei antinan kan kumza te kan ri zong te temperature kan tiang chi te khatiang kha nilawin vector quantity ani force vector quantity a direction soitel nge ngai thil ani awangin kan rildu kan share deng tu chu force is a vector quantity ti kha kan lo chia tangai ni ti chuan effects of force kan enanga force chuan enge ti the nei force chuan thil chelo ati che theya state of rest a lai kha ati che emo ti chet atum theya ti chuan state of motion thil motion alo lai me ka kha ati zoi emo ati top thei bok ani chu yom je chu state of motion kha ati danglam thei ti na ni chu ti chuan thil che a direction a thak thei thil che kha state of motion a ngil taka local lai kha bol kan lo pe ta entinan ngil taka kal lai kha tu te na mo tha sengin a direction an lo thak theya chu force effect pakhat ani bokani
force awang chuan thil a shape te a size te adang lam theia anti nan ti hian bottle hi kan han ena force ti hian kan nema a shape te a size te alo dang lam thei bokani force kan soi jing kan han soi hian friction soi lo nga ya friction hi thil che reng reng a che don fel alo dal tu thil pani in kara thil pani in si kontakan lain pakhat che ta tum khan alo dal tu a opposite zone in force opposite zone in alo in siam automatically alo in siam be nga thina chu friction force kan tiani friction is an obstruction to all kinds of motion tiani ya chu friction chu ama thil che ta tum vele khan frictional force kha for direction of force applied opposite zone in alo che ve thinani antinan bottle la hian ti hian kanor dona kanor na sat pole a chet ma chu kanor na zat ang zel khan friction khan kanor na opposite zone hian alo nim let ve zel ani chu chuan a chet ma chu kanor na le friction in opposite zone force alo applied kha a in tluk zel ti na ni chu ti chuan friction chu thil tangkai lo tak angina langa amaro chu friction chu thatna tam tak ane ni lo en howila friction thatna te chu pakhatna chuan zalen tak le nget takin khove kholaya te kan kal kual theya adang le a chuan banga leilon te kan han do a nget takin ain tunga kan lon thei pha bokani chang chuan perek te kan kila nget takin alo om thei boka kholaya thil tam tak kan cher chuana nget tladar lovin ai in cher chuan theina chana po hi friction bangani ti chuan that lo na tam takero chu neya thil che kha alo dal thina wangin energy tam tak alo thina chu mi overcome tur chuan tha tu lawa tam tak kan sen pha thei boka khol te ati ke ina ti chia ti chuan moving parts te lo rala chu tiang chung chuan force tel lo chuan kan om thei mi lawa kan thutluk na chu friction is a necessary evil thil thalo ni ma sela om nge thil tu takani ti ani chu tuna chuan resultant force hriat fia kan tum do na ni resultant force chu tiang hian lo soi fia taila force tam tak sapakhata arwala na an thoin direction sang lo ni ta sela chung zong ai o pakhat kan lak chu tina ani entinan alema hian box pakhat kan hmuwa lelamin 20 newton in anora lelamin 40 newton in chuan 20 le 40 chu ain opposite tani chung lama hian nuai lama hian gravitation force oma lei hian a center lam zong in taksa eng po mai hi anta an mas tam dana zirin apot thathin ani chu gravitational force kan tia chumi opposite zong che chuan chunglam hoi zong hian normal force kan ti maya chuan lei surface khan body a khati hian anam chove boka chumi te pani chu in balance ani amaro chu sir zong in 20 to 40 newton in opposite scene force khal local ta sela tha palia khan in balance lo chuan atam zok ateng atlem zok kan payanga atam zok lama khan akal don ti na ni ti chuan tiang hian heavy picture a hian a balance resultant force chu 20 newton in the direction of 40 newton ti ani taksa pakata hian tha pakhat pani khat mai hi arwal na thleng thin lawa tam tak alo direction in ang lo tak takin simultaneously khan force ka alo act ta thin ani chupta chuan resultant force alo omta entinan
in thian pa kha nam luai tau la direction sang atang khan i ne to khop mai amaro chu khoye mo zong khan thui vak lo kalta a chuan midang mia lawin nang ma khan chu tianga thui chu banam ta la ol samte in no rang chu invite zong in resultant force kha alo ni ti na ni chuan balance and unbalanced forces te kan da zir don awang in resultant force kan hriat chian nge angai ni tuna chuan force hi lom lian pui chini balance and unbalanced forces tia kan do thinanga balance force chu enge ni ta thil pani force in zat in opposite si taksa pakhata nan tho khan balance force an titani balance force example chu entinan tiang hi lonita sela hei water bottle hi achet lo chuan balance force ania heta hian achet lo wang hin ama hian tha sen lo tina ani mi lo maya he bottle hi nuai lama gravitation hian sen lei hian a center lam hoi zong in atak sa tamdana zir hian apot ve bokani chutiang chia chuan ka kut hian chung lam zong in da chho atum boka upward force le downward force gravitational pull le ka kutina chung lama anor chhona upward force ain balance chia wangin achelowa hi balance force kan ti chu ani chuan balance force khathil tam tak a om theya thil tlang pui thuin thil chemia loemo ngai reng hoi zong ngai renga thil akal char a speed ngai renga kal hian kha body a khan balance force a om ti na ani thila chet mi lo hian balance force ani tlang pui bokani ti chuan balance force chu nge ti thei enge effects ani balance force effect te chu heng te hi ni thila ti chelo state of rest a om kha state of rest in a omang state of motion kha uniform motion in a omang chumi je chu thil che ani chuan a chet chak zong ngai reng le a chet hoi zong ngai reng direction thak mi alawin a chet char chuan chu balance force effect ani bokani ti chuan maro chu thil in balance a khan a shape te ti lam theini antina hei opposite force in ten kan nora a in tluk chia opposite direction ani amaro chu he bottle shape hi alo dang lam ta a chu miyom je chu balance force chuan thil a state of rest ti dang lam lo ma sela state of motion emo ti dang lam lo ma sela a shape ro le mo a size emo chu ati dang lam thei ti na ni chu ti chuan tuna chuan unbalanced forces kan ti hian tuna kan force kan apply na tamber thil che thil lo che chak sot thil che lo zoita emo thil kan han vua a lo che te bol ding lai kan han pet kan ti ang chi te zong kha unbalanced forces chu ani chu mi om zia chu thil balance lo om sa kha force balance lo om sa kha ti hian kan han danga ti hian balance force ani ti zong hian kan han norta ala chet ma hian tends to change sin omani tha ka seng to ala chelo an cheta ti hian balance ta lo tin ani chu chunglam nuailam ke intien ka nor boka gravitational pull in ti zong hian ron nor pe boka also frictional force in frictional ina ti zonga aron nor let na kha ai tam kha ka kudin hetianga nor ta ka wang hian force ka a balance ta lo ti zong hian lo cheta ti nani chung te chu unbalanced forces kan ti nia unbalanced force chuan heng te hi effect anei theya pakhatna chuan thil atan ti state of rest alo amaka ati chethin football leya mai kha kan kein kan peta chu leya mai lai khan gravitation khan gravitational normal reaction force an tia chung zongin ti hian anor chowa gravity in leilam zongin a center lam zongin a pot boka ti chuan ai new a balance ta chi ani amaro chu kan han ti chedo na kan tha an kan han seng ta friction in a low dal ma sela friction force ai tam tha kan han sen khan
kan pet na lam hoi zong khan ball kha alo cheta a chu a balance ta lo unbalanced force awang khan state of rest alo om lai kha alo cheta ni tin thil chelai te po ati top thei bokani thil chelai ati top theia it may stop moving a body tin thil che kha a acceleration a chak sot na ret kha ati dang lam thin ani thil alo kala ball alo kala entinan kalau peta at zoi sot emo amuang sot thin ani chu tianga lo ti tur chuan tha a omangai tha a po unbalanced forces om nge ngai ni adot le chuan it changes the direction of a moving body thil chelai direct thil che hi lo do dal tu le lo external force pon lam thil unbalanced force lo ti dang lam tuam lo chuan a direction hi amaina thlak mai thei reng lowa a chak zong ngai reng a hoi zong ngai reng in akal turani unbalanced force kha moving body a alo omero kha chuan a direction a thlak thei chawani chumi chuwang chuan thil che in a direction alo thlak kian ama khan unbalanced forces alo om ti na ni chu adang le chuan thil a shape te a size te a shape te a size te a thak thei boka chuan thil tam tak kan ril win alo omanga balance and unbalanced force hi kan hriat fiat theina turin tiang hian example han petaila thil chelo alo che thut ten kar alo kala aling reng mai kha aron kal chuak ta a chuan a topa chuan kha kar kha akal reng lai kha alo ding ta boka chung zong te po chu unbalanced force ani chin ball football kan pet line a direction alo in thlak thin boka chu tiang te chu unbalanced force kan example kan an sei mai thei te chu ni ti chuan ti khan tuna kan Zirlai a khan heng ti kan sei ta force so force is a push or pull which tends to change the state of rest or of uniform motion a then tan chuan tends to change ti kha hriat fi har mai thei thil a chet ma khan chet tumin tha tam tak kan vat senga ma se friction force kan opposite zonga alo nor ve boka wangin chumi kan overcome ma chu tends to change in a lo mani friction force ai tam tha kan sen khan alo cheta chau thin ani chuan force hi vector quantity ania SI unit chu newton ani friction hi thil che reng a opposite zonga tha lo in siam chop ve thina kha friction force kan tiani resultant force is the single force acting on a body which produces the sensation and the same effect of acceleration as produced by the number of forces acting simultaneously. Balanced forces are those two or more forces which do not change the state of rest or of uniform linear motion. Unbalanced forces are those two or more forces which change the state of rest or of uniform linear motion or change the size of a body. Chuan tuna kan han soi fia tang kan han soi tang khan kan zir ho tang khan heng te hi zona lo om thei lo ni ta a mi pakhatin briefcase sakhaya ading reng mai chelawin chu briefcase chu a chuan eng force te nge om ti ni ta pakhatna chuan chu briefcase a chuan chelawa om chuan balance forces om ti na ne chung balance forces te chu gravitational pull le in a center lam zonga a pull na le kha pa a keng tu in a chung zonga khai na kha a in balance chia chelawin om ti na ni in a tug of war the ribbon at the middle of the rope is held in the same position what will be the magnitude of the resultant force acting on the rope tug of war a om line alaya ribbon kha chemia lawa a om chuan team pani ina opposite zonga than sen za ta kha ai nang chia hei hi balance force example ani
engwangin why does a cup of tea placed on the table remain at rest do kana thing puino kan da chelawin renga ta chuan engwangen yang chu cup of tea a chuan enforce thing eom ti hi hepo hi mami ang tho kha ani thil chelawa chuan balance force a tina nia leina le gravity na center lam zong zela taksa a hip na gravitational pull le kha do kanina chung lam zonga alo nem ve na normal reaction force kan ti kha in opposite a in zat ti nani dang le chuan a body moves with a velocity of 2 meter per second in horizontal direction. To maintain this horizontal constant velocity, what should be the forces acting on it? Horizontal zonga direction ngai renga kal tu chuan hi unbalanced force kan ti bok kha ani balance force ngai renga thil chetura velocity ngai renga chetur chuan force ngai de chu pakhat na chuan gravitational pull normal reaction force kha ground ina kha body a chunglam zonga alo nem na kha ain balance potang adot le a chuan horizontal lam direction zonga tha le alo dal tu frictional force kha ain zat chia tur ani pokani dot le chuan the resultant force acting on the body is not zero. What type is the force, the type of force tinia resultant force ka a zero lo chuan hi unbalanced force tina ani the resultant of all forces acting on the body is zero. What is the type of force? Tha tam tak thil pakhata aruala anlo thlen khomin unresultant force kan han bel khoma zero ani chuan chu balance force ti ama kan soi to kha ani there is a force that does not produce motion but change the shape of the body named the force ti ni lo ni le tha tam tak thil pakhata alo body a alo exacta ta chuan alo che chuang lo amar chu shape te lo dang lam ta chu example example ngen yang tinia chan chu balance force ma kan soi to kha ni ti chuan force chung chang hian kan Zirlai a khan thil tam tak kan la zir lawa khang kha apoimo zual ani ome